ole tuna helai ram in lai duai na kan ho mek hi tuna kan Mizoram Chief Minister Ulal Du Oma ain hun aram van tlang ta na apek van tlang kong zauna na apek ania helai kan hong hianin helai kong hi JCTC peng atanga ro paya bok chokna chon beng chunga mi ni a hetia kan hong hianin helai aram mong zum lai hi khu ta ro pai bok theng khuanin van tlang kong zauna turin apea engemaw zat hi lungrem chho ani to a chuan helai kan huwa hual lai hi mipui te ta na atang kai jok be sein a lai zau tir don boka tin helai kong kan thlir chho po hi khi kan huwa khianin engemaw chin chu an zau mek to boka helai kong hi kong poimo tak mai ani a veng chung in kalpona kong poimo tak ani pa ka JCTC Junior Cooperative Training Center panna ania hei kan huang hianin tuna truck din na lai hi ang Chief Minister ai in luna lampang kha ni ta a ti hianin aram hiaran lai zaw thak te ratin he lampang kan hu hi kan vei lampang ami hi ro pai bok pan na lampang kha ni ta a ti hianin aram helai kong ngai hi thui tak mai ame tar chon han te ila thui fe tur chu ni chitia chu mi pui te tan mi pui ten kan chhot tang kai theina tur le kong zau zo kong tha zo kan nei theina turin be ani tunaram an lai mek na lai hi an ram mong lampang an mani garage ron siam be na tur ani dona helai ram hi konga hianin aron peulo te leka hemi ni wang hianin helai kol hi motor chho le chuktanin hanin to su theina lai chance tam be le mea chu ria yin helai kong peulai hi van tlang an pedona an nor zau dona hei chu hian tum ni lo ba an ram tluan chho hianin van tlang kong tan an pe chho veka asir hi an la zau chho veka ni helai bor vel om in le lo nei te veng chu kan tang tai don le maya la chan chu kan soita kan khan helai kong hi lo lun pe ang sia school pan na kong ber ania tin veng chu atanga University Road kong pui zu po na lai ani boka tin JCTC kami a office pan na kha alo ni box sia chu chuan kong lun be tak me ni a chumi chu ria in an mani ram po ui lo tin hian helai kong zauna ta hian an dom zau tak mai pui tak mai hi an pe a an Chief Minister te an ti thatak zeta mitam tak suni sela hetiang ram han pek te kan ui don reng nen mani ram chinam ten kan in nek po a fit ni khat botol kan ui te reng nen aram fit engemaw zat ametara phei chuanin metara zali chuang ani ang chu chung ai thui te chu an pe dei maya kan Chief Minister te an ti thatak zeta ni tuna hemi kan kal na lai kanom na lai kong hi veng chung pan na kong kha ni ta chuanin helam pang kan ve lam pang chu kha hi JCTC peng kha ania chuan ding lam pang chu kha khu ro pai bok pan na University Road pan na kha ni ta ni chuan kan mong hian lai chho po hi hian an lai chho vek maya
chuanin an la lai lo hi temin har sak lo ma helai mun a hianin PCE pipeline in phuma chumi ni wang chuanin engum chen ni khoi la an la da a khoi the chin chak lampang chu an khoi vek to wa ei thenam te pon tia la ya han lai ta ka chuanin a khu lavin hianin anin te an lo za me put maya kan vek ma sona tura ni ti kan share wa ngin tu ma phun noi la tin ti han kan lo in zar hlia ve ani với đi February ni nga sang hi sang ya chuan helai lấy po na la kal zela helai kong bul bok po an la hiam ta khop me he kong rualin an la chuni to maya helai hi lir thai ve wa tam deuh hlek thina chawang chuanin khu ta khong tui bu ro pai bo kuanin an loka tin veng chula matanga pan thlak na la hian lok boka hello hianin ro pai bok pan na khongom tho wangin pui wan tlang tan chuanin har sak na tuk asiam lawa maro chu helai JCTC veng society veng kan ti kal tur hi chuanin lem chuanin veni chu boi thlak deuh hlek ani when hi February ni sari sang ni som ni pangani a helai kan chief minister Ramman lai po an lo du tok de nge he na chun lo chol ta a chuanin kan mu lai mek khi an in sak lai mek ania chuan veilam pang chuk la hi ro pai bok pan na ni a chuan dinglam pang chawa khianin lui kor turan siam mek a helam pang hi JCTC peng kan ti khani a chuan ni sina kan soin khanin kan dinglam pangkong chawa khianin lui kor tuiluan kor tur kha tuna hian siam chho me kan lai chho me ka helai an in hun lei ero hi chu veni tan chuanin an chol ri ani mela chu om dan tur pa ngai thok dang anom lo tat mai lampang hi ro pai bok pan na ve lampang hi nia helam pangram hi chu kan han tilang satli ave mai mai nge helai ram hi kan chief minister pulal do ma hian CM ani ma nikum lai hol vel sang hi som ti le pali in than mari to khanin lo lai tran to wa maro chu fu te na nga in than te ani chota ka bang khanin eng chen ka chun som lovina da renga e tun nai an hon lai le ta a eng tur nge hi kan hriat pui che lo wa hin ron lai sao to khop me ya helai ram chukha hi azawa engam chin hi atiral to boka achaka in kan hu te kitiang te khi an ni a tuna vongin kan hu khi an mani ram chin kha ani ta a ton salam pang in kan hu te khi aram chu mi thonia amaro chu tem lai khanin atiral ve a hianin pul hi tran chau ve vek beka helaya tui hu na lai vel hianin aram khana o thina chen ta tan chuanin ria thiam har deuh mai theia kong avane ka ve te pon ti mai theia ma ro chu la hianin i aram kha a o thui thlave ni chu tu ma tanga kan riat to kha ni a la hianin ram kha azum thla pe ta kha an han lai dar ta a ti han lai dar ta ka chuanin ram tha deuh mai lo nia hei in hun tha deuh mai chok do na e lai kan hu hi in aram chung mi ania chu atirala ti hianin aram chunga kan ngai hianin mishanin hi om ve ta chu don ti na ni ta a in thlan hi ang chi nge hau tak kan hriat pui ve che la wa ma ro chu aram mun engam zat hi atiral ve ni chuan helai mun hi atira tu na thala kan huang khanin mual khat thavek khan han lai dara cái thì khop hian in lo zau the ni hi cái này chọn kan thiam pha kher lawang
ati rom dan kan ha en khanin atham phalang su te pa maru choi an nor zawa lo zau khop maya ko te deu in khelna tiat chun ni ve reng tamai chuan helam pang hi chuan he lampang tuna kan hun lai hi a in hun san na lampang ni ta tuna an lai pok hi mi san lai ani ta a khianin na ron sa chho ve don ane helam tang hian kan han thlir ve thunga trong hiền ăn clear pay tay lại hay alang zau đôi khóc mày cái này hiền đến whitelands cần mang ra whitelands tàu cho nên alang kiếm này thấy tổ lo va cho nên làm bằng hi cái mình là câu về được va hay lại tụi nó gần muốn nó dọn hi nó mà cho nên hay lại con cái máy hiền đến ăn trong ăn xem chuyện ăn xem để hiền đến hay đến muốn thật đấy mấy đồ chua cá tiền hay lại cần tụi nó gần tiền nó dọn hi tang buộc liền đấy quan ta electric ban dekho ma khatin de kan han son tira an han lai dar ta khania in mun thadeu mai lo chuaka ma ro choi furman khoi lo chone na minang te lo khop mai a lei khi a thave ang reng sia helai mol hi a thalak hlui ka lo nga lu tuk lova kala fo trin thawa ma ro chu ka lo save tam lo di le thalak hlui helai om na ni kan en thok thok sin lo na nia chung lam reng han clear ve thung ange tu na helai in hun pati hi kudo mai in hun a thal tak ve ve ne concrete tin lai mek hi an sak to nia chuan tu na kan mu lai doi lai hi la sak le tur ania mission ve ve ta ani chuan he tang hi kan han thlir chuan in ro chu zong in lang ta bu maya alang sang khop maya ko hi rem ve va tangai don ni engang in sak don kan selo pa ma ro chu ni chin kan sui ta kan khanin turchia khen ma a rem han ni lo chuan in amin ang ti hlom hle maya tin helai kan ma zona mi te hi samai turan lo ni ve bok nen an saklai hian in amin palang til hom hle ma chu wa chuan in fan lak ma chu angai verin oma với nó hiện thiếu cầm tiền lên về thì politics thì anh đi làm rồi va lại cô đua mà ram hi rồi bài bọc bún mấy nia cũng bèn chuam bún mấy khăn nia tuấn cùng ni khát câu ta mấy hiện thiếu là lâu đang làm tổ xe thế tuấn mà cái lâu xe về trên thế lại bỏ ra cái lâu xe tổ cái lâu xe về trên thế này là đang làm tắc em vàng hiện in cái na trong hồn documentary tan đã thắt sim cái đủ để uống cả chumini wang le ka chief minister pudu oman aram kong pui zauna ta na pe
chu mi den chen chuan in kan han tilang tel ta mai ani a chu wangin politics thila in hial nan te in be na te man tur ani lova tin chol mun ram chunga ram mel lo dang lam dan te lai kong pui lo dang lam chak chia te tin helai ram jing zum lai ingangin nge tun mai na lom thin ti hrian tura documentary han siam mai kan ni a tin chai ta kan khanin aram pe cover pe chenin hian han siam ta mai ani e